Vawiin August nili 2026 hian tilaiah GIG Motors ten The New Brezza khuhawnna nei kan neihna turah hian vawiinah hian he The New Brezza hi a khalhtute a neituten him tak leh nuam ti taka an khal theihna turin lawm takin a khuhawnna a nei e. Suzuki hi vawiin hian Brezza hi eng nge nia tih kha rawn sawi vak ka tum lo a, a technical specifications leh engkima chu vawi te china kan nautena lehkha rawn semah khan ka rawn dah tawh a, khalaiah khan chik deuh a lo en chuan 6 MT turbo tih te khami hnuaiah khan price list a awm a, kha kha on board price leh ex showroom price te a inziak vek a, chuan 6 MT, 6 AT khang kha a tha ding kan dah vek a phek li vel an rawn pe cheu a, a one page brochures nen. Chuan vawinia hian Maruti Suzuki hi ih helaia lo kal khawm tam tak hian kan hre kan hriatna chu rei tawh a ni, 1982 India ramah an lo lut a. Government of India chu Maruti a ni a, chuan Suzuki Japan company nena thawk dunin tiang khan bul an lo tan chho a, India mipui tena motor man tlawm zawk a nih theihna turin Central sorkar ina a hmalakna a ni. Chulai chinah chuan duh tawk ta ila, chuan Maruti Suzuki chu a lo kal chho zel a, kan hriat thin danah chuan helai showroom te pawh tunhma chuan Maruti showroom tih a hriat a ni. Chuan chu Maruti showroom-a chu ih a kal chho a, Arena kan tih tak concept ah hian ih a rawn lut chho ta. Tuna kan awmna showroom-a hi Maruti showroom a nih rualin Arena showroom a ni a. Arena concept a Maruti a luh chho a ka 7070 a ni a. Chuan Arena hnuaiah hian ih Arena showroom atang hian heng car S-Presso, Celerio, K-ten, Wagon-R, Eco, Swift, Dzire, Brezza, Ertiga leh Victoris te tunah hian hralh chhuah mek a ni. Chuan Nexa kan tih ah kha ih a premium brand deuh hlek anga rawn tih chhuah kha ih Maruti-na a rawn tih chhuah a ni a. Chutah chuanin Nexa hi kum 2015 khan Maruti Suzuki hian a introduce a. Chuan Nexa chu Chhuampuiah sawn showroom a awm a, GIG Motors hnuai tho a ni. Chu chutah chuanin Baleno, Fronx, Grand Vitara, Jimny, XL6, Invicto leh Maruti-na a electric car neih chhun e-Vitara a zawh chhuahna hmun a ni ve leh thung a ni. Chuan commercial kan ti a, chu chu goods carrier motor hi classification hrang hrang a awm a, tuna kan han sawi tak Nexa leh Arena kha passenger vehicles segments an ni a. Chuan commercial kan han tih chu goods carrier deuh bik kan sawi na a ni piah lamah khan hemi commercial ah hian passenger vehicle pawh kha khalh chhuah tho niin mahse Tun dinhmunah chuan JJ hnuaia commercial hi atang hi chuan commercial showroom atang hian ih super carry, goods carrier leh eco cargo te an hralh chhuak mek bawk a ni. Chuan commercial hi 2016 atanga khan Maruti Suzuki hian a tan a. Chuanin true value kan ti a ih motor hlui A thar a thlengna kha kha showroom a ni ve leh nghal tho ta a, chuan Maruti hnuaiah hian showroom pali, Arena, Nexa, Commercial leh True Value te a lo awm a. True Value hi 2001 khan Maruti-in a tan a, chuan mumal taka a kal chhopuia showroom te nia tihna system a a luh takin 2017 vel a ni. Chuan driving school India ramah motor hralh chauh duh tawk lovin Maruti Suzuki hian hmachhawp a neih zingah chuan Kawng hmangtute himna a ngai pawimawh a, chumi-ah chuan chu kawng hmangtute chuan engtiata himna nge an neih thei ang tiin driving school hmang hian ih a CSR zinga pakhat angin Maruti Suzuki hi chu a kal driving school hi chu a kalpui a ni. Chu chu Corporate Social Responsibility company lian tena an neih thin anga driving school ah hi chuan rawn kalpui deuh a ni a, tunah sawn ITI World Bank Road ah sawn ih Kalpui mek a ni a, GIG Motors hnuaiah hian driving school ah sawn simulator te nena motor khalh zir a ni a, games khel thiam na zawng khan simulator saw an khalh dik thei miah lo a, sawmia thiam taka khalh thei chu chu kawngpuiah hian an hman tlak nghal ti thih deuh mai a ni. Chuvang chuanin helaia lo kal khawm te kan sawm duh chu chu him zawk leh thiam zawk a thiamna sang zawk nei thei tura driving in thiam thei nan te, kawngpui hmangtu te kawng a him zawkna thlen thei tur khan Maruti-na he a initiative a a lak a hi min rawn hman tangkai pui turin inchhung leh khat te an lo awm a nih chuan motor khalh zir duh te kan sawm nghal bawk ni sela. Chuanin Maruti Suzuki hianin service station a hi mahni mai khan nikua July hi a dah pawimawh reng khawp mai a. Nikua July tun kum 2026 khan Service Touch Point kan ti a, motor hemi Service Station kan tih sang rukna hi Kerala hmunah pawn a hawn belh a, chu chu a sang rukna chiah chiah a ni. Chuan Nikua July hei Maruti chu 1980 leh ti atangin a lo ding chho a, Maruti atang vel chu nuaih hnih leh tih man vela nuaih khat leh sing leh tih sing ruk vel atanga te intan chho a nuaih hnih vel kha a tawp dawn thleng khan a kai ve a ni. Chuan chutiang motor man tlawm chu ih a tha lutuk thei lo va, parts te pawh thlak zin a lo ngai a, spare tire te a nei a, chuan ah eng nge ni wrench te kha chhawm thin a ni. Mahse tunah chuan motor te lo changkang ta a, tube hmang tire kan nei tawh mang lo kan motor thar ho ah. Tubeless vek a ni tawh a, chuvang hian market a zau em em a ni. Tunah hian mi sangkhat zela chhutin USA ah pawn 150 motor nei ang an ni a, Malaysia ah khian 678 mi sangkhat zela car nei ang an ni. Chuan Japan ah khian 670 an ni a, China ah 250 an ni a, chuan Germany ah 130, India in zan e kan rin. India hi mi sangkhat zela mi 38 chauhin motor hi la nei a ni. Chuvang chuan automobiles company tan, car company tan hian market a la lian tha em em mai a. Chuan Mizoram bik a hi chu han google ula, ka sawi vek chuan e in tih ve tur a tlem dawn si a. Mizoram bik a thousands eng nge ni mi sangkhat zingah khan mi engzain nge e car nei tih kha lo google chhin ula, google in a hrilh dan cheu kha e lo a chhan a ni zui ta mai sela. Chuan hei vawiin maiah hian e kan motor hralh chhuah tura hi A safety a himna kawngah pawh Bharat NCAP kan ti a, Bharat New Car Assessment Programme ah hian five star eh naupang leh a puitling lo a khanin a tehna ah khan five star a hmuh phah a ni. Chuan Maruti hnuaiah hian tun hnaia a motor chhuah reng reng hi eh GNCAP leh BNCAP, GNCAP kha chu Global a nia, Global New Car Assessment Programme a ni a, BNCAP kha chu Bharat a ni ta India sawina a ni mai a. Khatah khanin GNCAP leh BNCAP nei kawpa hi kan nei hi Dzire leh Victoris a ni a. Chuan BNCAP a hi E Vitara leh G Vitara, Grand Vitara a ni. Chuan tun hnaiah hian hei kan dealer kan ceo hianin Next Gen Achiever 2026 atan mi tlem te thlan chhuah zingah naktuk mai hian Spain panin a chhuak dawn a. Chutah chuan mi 30 vel India rama dealer 30 chuang vel zingah khan mi 30 thlan chhuah zingah a kal tel thei dawn a. Chumi piah lamah chuan nikum kan performance ah hian kan infrastructure te leh manpower te certification zawng zawng nena teh hian a tehna ah khan Nexa leh Arena atang hian Maruti Suzuki in a dealer a tehna sang ber kan thleng vek thei a. Nexa bikah sawn Omega kan achieve a, chuan Arena bikah Titanium kan han hawlh thei bawk a. Chumi chu chu nihna nei kawp thei a chu India rama dealer 3000 chuangah hian dealer panga chiah a awm a ni. Chuvang chuan GIG Motors hi vawinia hian kan min duhsaktute, min dawrtute, min duhsakna zarah leh helaia thawktute thawhho thatna zarah te Maruti ah kan hming a tha em em a. Chulai chu vawinia hian heti zat hi a tawk a ni a, hei hi a mileage a ni a tih kha sawi ka tum vak lo a. Helaia kan brand introduction hrim hrim a kha han neih ve hrim hrim a tha a, Maruti leh GIG nihphunga kha min lo hriatsak kha kan duh. A chulai chu kan sawi thui ta duh a nih chu. Chuanin ka hun ka duh tawk mek a, chuan tunah i kan khuallian kan sawm hma hian program kha tlemin kan khawih danglam deuh hlek ang a, hei Pu Bichaw te, Pu Fela te ho te, kan an lo kal te, Pu Tia te, Pu Mami te, a duh apiang tana thusawina hun a kha hei kan khual tha pek atang hian mi nga theuh hun han inpe ta ila, kam hnih khat tal han sawi ve hrim hrim. Tur neia kha khawngaihin chung ho ta chuan hun an hawng lawk ila tha nge. Ina helaia motor rawn tlang zawk tur hi tam tak chuan kan hmel hriat tawh ka ring a, ih tah hian a chanchin thui deuh ka rawn sawi dawn lo a hran pahin video kan siam dawn a tah chuanin in en duh chuanin kan youtube channel ah khan en mai thei dawn a nakinah zan lamah te helai kan rawn sawi duh zawk chu he motor hi eng ang chiah hlawhtling nge mawn le ni le tih kha Lo chhui ve chin ta ula. Brezza hi 2016 khan an siam tawh a, khat atanga rawn kal chho zelah khanin India ram puma an hralh zat chu maktaduai 14 leh point ruk a ni a, chuan khawvel puma an hralh zat hi maktaduai 15 leh point khat. Chutiang khawpa motor hlawhtling chu a ni a. Amaherawhchu hun a lo kal chho zel a, competition a lo sang a, chutiang a nih chuanin chutiang khawpa motor hlawhtling pawh chu tlem a thuam that a lo ngai ta a. He Brezza hi nichina Pu Mapuiin a rawn sawi ang khanin 1.5 litre turbo lo zawk kha kan test zawh a, tha kan ti khawp mai a, tah khan duhthu kan lo sam ve a, ih turbo engine tha tak, Baleno RS in a rawn hman thin kha Fronx ah an rawn hmang tawh a, hei engine hi rawn vuah ve se chuanin thil dang zawng zawng hi tha ropui se a tha ngawt ang mawle kan ti a, chu chu nikum hmasa vel khan in ka hria. Chuti chiah chu tunah hian an rawn siam ta a, chuan an rawn siamna chhan pawh hi an fing khawp mai a, Maruti kha kha chu nakinah kan YouTube channel ah khan in lo en zel dawn nia, chu chu ka sawi theih tawk ni se GIG te in kal leh zelna turah in focus en duh sang ber kan tan chu lawm e. Chuanin hei kan SP zawng tak Pu Zosanga ih thusawiina hun te kan nei hmasa sela a duh ang ang te kan sawi sela chumi hnuah chuan a khuhawmna kha kan sio in rawn kaihhruaipui sela a ni a khuhawmna tel thu an sawi anga a sawi zawhah kan sio rawn thusawiina hun kan pe anga chuan chumi hnuah chuan a rik nuaih nuaih chhoh theih tawh mai dawn a nih chu hun lo hawng ang. Pu Pu Chairman, GIG Motors a CEO Pu John Lalpeka leh vawiinah tilaia sawm bik lo kal khawm te tin automobile lama kan mithiam lo kal khawm te Tin, media lama kan thawhpui te leh YouTuber vawiina lo kalkhawm zawng zawng te leh GIG Motors hnuaia thawktu lo kalkhawm te hmasain chibai kan buk cheu a, vawiin duhsakna kan hlan nghal che u a ni. Hei vawiinah hian GIG Motors leh Maruti Suzuki Arena te ina hetiang anga hun pawimawh tak mai, An khuhhawnna tur huna khuallian ni tura min han sawm ve hi lawmawm ka ti khawp mai a, an chungah pawh lawmthu tih kan sawi hmasa duh a ni. Hei vawiinah hian motor thar khuhhawnna mai a ni lova, automobile industry hi kan hria anga hei vawiinah kan mithiam zawk te kha an thusawi te kha thu te kha rawn sawi sela, an thusawi te kha ngaihthlak nawmin kan ring a, amaherawh chuan inthlahrung deuh nge mawni an rawn ding chhuak ta lo va. Amaherawh chu YouTube lamah te channel ah te hian ka lo en ve thin a, motor hrang hrang an han chhuak thar an han comment na te leh an han sawi zauna te hi a ngaihnawm thei hle ka hria a. India ramah mai ni loin khawvel ram ah pawh anianga automobile industry hian nasa takin hma a sawn a ni tih tih kan hria a. Chung zingah chuan hei Maruti Suzuki tiin kan hriat lar thin a ni a, kan naupan lai phei chuanin Maruti Suzuki tih a kha kan hriat thin a ni. Vawiinah chuan hei lo chhang lian ta khawp mai a, Mizoramah pawh tuna kan ngaihthlak tak ang kha nichinah kan chairman kan inkhawm kai hruaitu ina a sawi kha a ngaihnawm ka ti a. Vawiina hmasawnna he GIG Motors in Mizoram chauh ni lova India ram pumpui ang pawha a hmasawnna te leh chung thlan chhuah mi 30 zingah te kan ceo te pawn han tel thei lai han hriat te kha a ngaihnawm ka ti a, lawmawm hle ka hria a. Tin, hei nichinah kan lo sawi hova kan ceo min hrilh dan chuan he GIG Motors hnuaiah hian mi 344 vel hnathawk kan awm a ni tih kha a sawi a. Chumi ina entir a chu he industry hi India ram khawvel ram mai ni lo, Mizoramah pawh hian automobile industry lamah GAG Motors a pawh hi a thang chak hle a ni tih a hriat a. Chu mai ni lovin Mizote tan Mizoram tan malsawmna niin employment pawh nasa takin a generate a ni tih kha hriat theih a, mi 344 te hnenah eizawnna ngialnghet leh tha tak mai an pe chhuak thei te kha ih a lawmawm ka ti a, ka ti laiah pawh kha kan tarlang tel duh a ni a. Tin, hemi automobile industry lo thang lian zel ina a rawn ken tel a chu hemi mobility lamah hmasawnna a keng tel a ni. Chu chu kan inkalpawhna leh khua leh khua te, veng leh veng te pawh a ni ang a, community hmun hrang hranga awm te awlsam zawk leh tha zawka kan inkalpawh theihna tur atana. Hmasawnna i nasa tak rawn kengtu pakhat automobile industry hi a ni a. Motor thar a rawn chhuak a, nuam tak tak, motor nuam leh tha tak tak te, tin safety lamah pawh safety tha zawk rawn keng chho zelin chutiang chuan hmasawnna a rawn keng a. Chu chuanin inkalpawhna tha leh mobility tha zawk a rawn siam bawk a ni. Tin chu mai ni lova inkalpawhna kawng tha kan mamawh ang chiah hian transportation lamah hian a bik takin hemi kan economy dinhmun chawisanna tur leh chawilenna tur atan hian automobile industry te hian nasa takin role an play a ni. Hei vawiinah chuan kan hriang a, hemi luxurious anga eng nge ni car leh motor te mai piah lamah hian motor dangte pawh lirthei dangte pawh hian Kan economic thanlenna tur kawngah hian hmasawnna i rawn thlentute zinga mi an ni tih te kha a ni a. Nichin nichina ka sawi tak ang khan employment opportunity rawn siam chho zel tu leh employment generate tu i a lo ni bawk ta a ni. Tin, kan ngaihthlak ang khan hei Brezza a hi India ram bikah pawh hian customer te, a leitute, a hmangtute tana inhnahna tlak tin eng nge ni reliable tak mai a ni a, tin safety te chungchangah pawh leh a performance hrim hrimah pawh hma a rawn sawn chho zel a, chungte avang te pawh chu ni maithei India ramah pawh hian customer te pawh an tam em em a ni tih nichinah te pawh khan kan ngaihthlak kha an hralh chhuahna atang te pawh khan a ni a, hei vawiinah pawh hian a khuhhawnna ni ah pawh hian Tilaia rawn thleng sa a phei chu a zo leh nghal dawn ni mai te pawhin kan hre leh nghal a. Chutiang khawp chuan miin kan ngai hlu a, kan ngai pawimawh a, chutiang ang khuhhawnna hunah vawiinah kan lo kal khawm thei hi a lawmawm hlein ka hria a ni. Tin, Aizawl SP ka nihna ang pawha vawiina kan sawi tel duh a chu hemi automobile a engineering ngawr ngawr a thatna leh Eng nge ni a safety features te, a specification leh hrang hranga te kha chu ka zuk hre ril lo a. Khati lam ai mah a vawilah kan sawi tel ve duh chu he khuhawnna hun ah hian remchang lah in technology chu a lo sa chho zel a, a lo piang chho zel a, hma sawn chho zel a ni. Amaherawh chu technology hian mihring a hi Min thlak thei lo a ni. Mihring hi kan chung nung tho tho a, kan pawimawh tho tho a ni. Chumi kan sawi nachhan chu eng ang pawhin safety features thain lirthei hi nei mah ila, a khalhtu mihringa te hi kan in discipline loh chuan, kan in upgrade ve loh chuan awmzia nei lo fo thin a ni. Chuvang chuan hei Mizoramah pawh hian motor accident hi khawvel pum ang pawha mi thihna tam ber thlentu, India ramah pawh thihna tam ber thlentu chu motor accident hi a ni. Hei Mizoram chu kan van nei zawk a, thi te motor accident te i a tam lutuk lo. Amaherawh chu a population ang ngaihtuah a kan chhut erawh chuan tuna kan motor accident tam tak thleng te hi pumpelh theih a ni a. Kan fimkhur tawk lo avang te, lirthei kan khalh laia ruihthei thil kan lo tih avang te, a safety features anga te kan ngaih pawimawh tawk lo avang te a accident lo thleng leh nunna chan lo thleng ta te hi a awm fo a ni. India ramah phei chuan a second tin emaw a darkar tin tih mai hian thi an awm emaw tih mai tur a ni. Chuvang chuan hemi kawngah hian kan fimkhur a pawimawhin kan hria a, chu chu vawilah hian remchang lahin kan sawi tel duh a, discipline driving hi a pawimawh a ni. Hei hi lirthei tha tak, nalh tak, mawi tak, safety feature tha tak nei ni mah ila a khalhtu ka fimkhur chuan loh chuan, ka discipline loh chuan, Kha motor thatna leh i a changkanna kha a pho chhuak zo dawn lo a ni tih kha i vawiinah hian kan hriat ka duh a. Tin, traffic rules a awm a, traffic in dan leh dun engkim, dan leh hrei eng emaw khatiang anga han eng lo tura kha a nei a ni, rules leh regulations te a nei a, heng te hi zawm tha ila heng traffic accident tam tak hi chu kan pumpelh thei dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Nikum chhung khan 2025 chhung khan Police lamina motor accident, traffic accident case kan record theia hi 111 tih a ni a. Chutah chuan fatal kan tih chu hei hlauhawm nunna thihna khawp thleng accident hi 85 a awm a ni. Nikum chhung khan motor accident avanga thi hi mi 95 an awm a. Tin, na taka hliam hi 31, tin, na vak lo, simple injury, minor injury kan tih ang hi 38 an awm a. Nikumah khan accident avanga hliam tuar thi khatiang ang kha mi 64 kan awm tihna a nih chu. Kuminah hian June thla thlenga kan record danah hian accident vawi 59 thleng tawh anga chhut a ni a, chutah chuan thihna thleng khawp accident kha 52 a awm a ni. Chu zingah chuan mi 56 in nunna hlu tak an chan a, 60 in grievous injury kan tih hliamna tak kha an tuar a, hliamna vak lo tuar kha 18 an awm a. Kuminah hian accident avanga road traffic accident avanga chumia inhnamhnawih a thihna te pawh a ni ang a, i hliam tuar te pawh a ni ang, chutiang chu 90 kan awm tihna a nih chu. Chungte vang chuan vawiinah hian tilai lo kal khawm ta mai ni lovin nakina he program lo thlirtute pawhina leh Mizoram mipui pawhina kan hriat tura chu discipline driving a pawimawh a, traffic rules te ngaih pawimawh a zawm that hi a pawimawh a ni tih hi hria ila, hmun tin kil tinah enforcement duty an awm thei lo. Traffic police an ni emaw enforcement lampang te hi kan awm vek thei lo. Amaherawh chu keimahni ah hian kan safety atan a pawimawh a ni tih hria a dan kan zawm that hi a pawimawh a. Traffic police an awm kher lo mai thei. Amaherawh chu helmet khum a ngaih chuan helmet khum mai, seat belt hren a ngaih nih chuan seat belt hren mai tur. Tin, rui chunga motor khalh loh tur, lirthei khalh loh tur. Tih hriat a ni a, khalh loh mai tur a ni. Chu chu kan him tlanna tur a ni a, rush tak leh chak taka tlan fua fua te hi phal loh a ni a, limit a nei a, speed limit kan siam vek a, chung te chu zawm tha ila, traffic accident tam tak avanga nunna chan te hi kan tlem phah dawn a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh a. Tin, lirthei kan khalhin. Mobile phone hman te kan ching thin, heng te pawh hi ching lo ila, kan passenger phurh te keimahni tan leh khawlaia kal i pedestrian te tan a him a ni. Mobile mobile phone i mutlir thei khal laia kan khawih loh hian an him phah a ni tih te kha hria ila. Tin, hei insurance chungchangah te, motor registration chungchangah te document fel lo tam tak eng emaw hei no tolerance week te, no tolerance day te kan han hman hian man tur kan nei fo mai thin a ni. Heng te hi a pawi em em a ni. Man tur hi awm lo ila kan duh chu sam a ni a, man tur awm lo turin document fel fai sela, kan license te fel fai sela, insurance te ti fel fai ila, chungte chu kan zavai a that tlanna tur a ni tih hi hria ila. Chuvang chuan road safety tan hian i traffic police te emaw police ngawr ngawr emaw law enforcement agency chauh te hi a pawimawh te i kan ni lo a ni. Lirthei neitu te, lirthei khalhtu te, khawlaia ke a kal te pawh kan zavai hian mawhphurhna kan nei a, chu kan mawhphurhna chu vawiinah hian hlen chhuak thei turin kan insawm a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chutih rual chuan vawiinah hian GIG Motors ceo leh a thawhpui zawng zawng te hetiang anga Mizoram tana hmasawnna an rawn keng chho zel a, tin hei kan hria anga an luang chhuak nasa em em a, Mizorama sports hmasawnna tur atan te an thaw hlawk em em a ni tih kan hria a, kan thalai tam tak te eizawnna an rawn siam sak bawk a, chutiang ina vawiinah hian hetiang anga New Brezza a khuhhawnna kan han nei leh thei tur te hi an Zavaia chungah pawh hian ceo leh a thawhpui zawng zawng te chungah pawh hian lawmthu kan sawi duh a. Tin, customer satisfaction chungchangah te an thawh hlawk em em a, quality service an pe tha ni te pawhin kan hria a. Heng te hian public confidence anmahniah pawh hian a siam niin ka hria a, hengah te pawh hian an entawn tlakin ka hria a, an fak awmin ka hria a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a, hun lo la kal leh zel turah pawh hei ai nasa zawka an lo than len chho zel theihna tur te leh Mizoram mipuite tana malsawmna an nih zel theihna turin vawiinah hian duhsakna kan hlan duh bawk a ni. Chungte chu vawiinah hian kan sawi duh a. He program lo hmangtute leh min lo thlirtute zawng zawng pawhin he New Brezza kan khuhhawnna ah hian automobile industry thang lian chho zel ah hian hma kan sawn chho zel a ni tih ka hria a, heng ang te hi a opportunity avail ve zel tur te leh. Tin, kan sawi tak ang khan traffic regulations te, rules te leh thil tam tam tak kan han tarlan te leh kan tarlan loh te pawh awm ang, kan tarlan hmaih te pawh khang ang te zawm a, fimkhur taka nuam taka khawtlang ram kan len ho theihna tur atana hma la turin kan sawm duh cheu a. Tin, hei highway te kan tlan a, kawng te a lo nuam chho ve zel a, lo tha chho ve zel a, hengah te pawh hian motor a that avanga tlan chak lutuk te pawh over speeding te pawh awm thei a ni. Tin, fimkhur tawk loh avanga eng emaw Negligence avanga nichina kan sawi tak ang phone lo khawih chunga motor han khalh te, tin ruihtheih thil ti chunga khalh ang chi te, heng zawng zawng te hi avoid ila, ih sim ila ti lo ila, chu chu kan zavaia that tlanna tur leh hlim tlanna tur a ni tih kha ih kan sawi duh a. Vawiinah hian Maruti Suzuki Arena leh GIG Motors te an kal zela turah, Duhsakna sang ber kan hlan a, midangte tana malsawmna ni zel tur leh he Zoram hi automobile industry leh automobile khawvel angah pawh tho langtu leh tho chhuaktu ni zel turin duhsakna kan hlan a ni e, ka lawm e. Aw Miss Louie kha lo ding chhuak sela, kan CEO hi hetah hian sawmi bag sawm min lo lak lawk ang please. Kan CEO hian hei hla kan CEO in kan khuallian te dan a hla chhawng ve leh dawn aw umm leh kan kan chief guest ka lo ding chhuak sela vawinia hei hun hlu tak sengin i rawn tih hlawhtlin sak thei a helai hian aw. Chuan program hi a khuh hawn tawh hi chuan a ni deuh nuaih thin a, chuvang chuan hei vawinia he motor lo hauh lawk eng emaw zat an awm a, a lo thleng hman hi pathum chiah a awm a, chung pathuma chu kan han pe chhuak lei lawk phawt ang a, ih helai hian ruahmanna tlem zawk hi kan siam nei hian an thlak deuh a, ih vawinia ih kan eng nge ni vawinia la chhuak tura ruahmanna kan siam pathum te kha tunah inhlanna hun chahbi ih a chahbi dami kha inhlanna hun kha kan nei mek a, ih pahnih zawk a ni chu vawiin aw chuan ih. Ah Miss Neite kha lo chhuak ve hrim hrim teh se. Ih ani helai kan sales manager ania Breza ih hun rawn hmang teh se anin. Awle vawinia hianin motor pahnih kan rawn kan deliver dawn a ih a hmasain a hming ka puan hmain Vawinia kan deliver tur a hmasa zawk ka rawn puan tur a phei hi chu ih GIG leh Maruti Suzuki ah hian rinna a nghat em em mai a, ih a motor a hmuh hma hauhin loan leh payment engkim registration fel sa in ih kan launch ni lo ah kha chuan hei kan inpe thei si lo a khami vang khanin vawiin a nghak chang chang a hmanhmawh tawh khawp mai a marawh chu ih. An aniin min lo nghah min lo nghak hram hram rawh tiin kan han kan han request a, vawinia kan inhlan dawn a nia. Ih khawngaihin pangpar leh chahbi kha tura hi PC Lalnunnem a khawngaihin kut lo beng ang. Tichuanin an a dawt ami hi Pu Lalruatfela khawngaihin lo kal leh se. Aw khati zawng kha helai delivery ni se chuanin motor pathum a rawn thleng kan ti a motor pakhat zawk a kha ih registration leh payment fel tawh tho a ni a vawiin hian rokhawlhna avangin a rawn kal thei lo a ih kha kha kan han sawi hrim hrim bawk a nih chu ka lawm e. Kha kan Chief Guest in a rawn sawi a, he kawngpui a hlimna hi a pawimawh em em mai a, vawiin lo kal khawk te leh hei kan media lo kal te hian kan hriat tur a kan duh a chu helaiah a Maruti Suzuki lam lo nihna bawk nen seat belt hi a dummy i vuah avang khan a function lo tih hi Kan hriat a thain ka hria. A lem kan hmeh kilh zauh khan a chhan chuang lo che a, a chhan chu engkim kha 3 point ELR kan tih te khang zawng zawng a kha seat belt a kha hetah a khawl thluak zawng zawng a a computer zawng zawng nen a in link vek a ni. Kei chu khawpui chhung ka tlan chhuah dawn pawh hian garage atanga chhuak tur hrim hrim motor ka start rual hian seat belt ka hreng hrim hrim a, chin thanah ka nei a ni. Chutiang chuanin vawiin thleng hian Pathian zarah ka insawi thei ve na chu traffic offence ka la nei lo. Chu chu ih zan rei a ni emaw eh a ni lo emaw a thawl emaw thawl lo emaw traffic rules ka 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 zawm tha a ni tih kha kan SP hriatah kan sawi hrim hrim a, helaiah kha ih safety lamah a theih tawp a kan kan lak chho a kha a pawimawh viau in ka hria, seat belt kha accessories dawrah in va kal a, hei hi a ri tih leh nan intia in hmet tlip zeuh a, kha khan a chhan dawn chuang lo chu. A chhan chu seat belt kha an nung a nia. Accident frontal impact i lo nei a, motor i va su bur a, khami kha i seat i seat belt kha a pawt vak cheng a, hetia hmai phei tur a pawt let cheng a, a thlah dul leh cheng a, i awm ru pawh tliah lo nan khan i seat belt kha a che thei. Chung zawng zawnga chu awmze nei lo hian hmeh clip mai tur hian company an siam lo tih kha vawiin ni remchang kan la lawk kan SP na thu rawn sawi na zarah khan Motor hi a hma lam chim buaih hi kan hmu thin a ni. A hma lam tla buaih hi man a nei, a lei leh theih, engine thar a vuah theih, a prawn thar a vuah theih. Mahse a hma lam hnung chiah a second box hi a chhunga awm te hian thlakna a awm ve lo, man a nei ve lo. Chu chu kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan Maruti Suzuki ah chuan a safety zone kan ti a, hei hatchback cars in hmung a, hatchback kan tih ho chuan hnung chung lama hawn theih kha a ni ta a ni. Chu chu two box car an ti bawk ta. A two box dana chu a engine awmna compartment ah kha a first box a ni a, chuan thir bang a inhung ta a, engine hnungah mihring chuanna a second box a awm ta a. Chuan sedan kan tih a car sei ang chi ho chu a luggage compartment kha thir bawkin a intin dang leh ta, chu chu three box car kan tih kha a ni kha a ni. Chuan chumi a three box a two a second box a kha khalai kha safety zone a ni a, chuan Maruti ah chuan hemi a fender leh a hnung a dicky bawr inkar hi crumple zone kan ti a, khami khan in thil i va sut bur a, a rawn hetia shock a lo absorb theihna tur khan thir khawng tak hman chi ni tawh lo tunlaiah. Chuvang a nia highway accident te in hmuh a, a hma bawr a tlak buaih na chhan thin chu. Ka khan shock a lo absorb a, chuan a chhung helai safety zone a a second box a chuang mihring himna kha a ngai pawimawh ta a ni. Chu zawka chu kan hriatthiam theihna turin seat belt ka vawi ni lo kal khawm te hi chuan khawpui chhungah i tlan a ni emaw i kawi khat lek khi tlan liam theihna a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, seat belt i tlen i hren khan i airbag a deploy dawn chauh a ni. Chu chuanin shock khami impact sensor ho a kha shock sensor ho a kha a zuk a rawn to ang a, khami atang khan i seat belt a kha a rawn pop up mai dawn ta. Chu hian an sawi deuh chuan seat belt heti hren khan eh i hmai vak i vak rawn phei vak ta a, airbag rawn puak a kha a puah rual a i hmai ila a va to lohna tur khan chhe te in a pawt let leh cheng a, a thlah dul leh cheng a i awm ru a pawh Chhiat loh nan khan chutiang khawpa engkim systematic deuh a duan a ni tih hi kan hriat a pawimawh seat belt hi. Chuvanga vawinia pawh a hnung a chuang tan pawha seat belt hren ngei ngei tur an rawn tih tawh. Lady Diana accident a chuan a hnuah Tata Sons zinga mi accident leh a car man to taka chuang te an ni. Chu mite accident na a zar atan chuan sorkar pawh a rawn inzir fing a, chuvang chuan a hnunga chuang tan pawh seat belt hren tawh tur tih kha compulsory a rawn dah ni vangin vawinia motor thar reng reng ah chuan a bik sound a awm tawh a ni. Aw leh bak a kan sawi belh zawk a ni a, kan chief guest sawi na eng ah kan ceo lo thusawi na hun nei turin sawm zawk. Aw hun kal duak tawh a sawi rei lo ang. Ka duh ber thin chu ka thalai puite ah tum chuan ka ngawm ni tih kawh hmuh tu a ni thin. Miten min zir chiang se, min hre chiang se, keimah tumna te, Pathian min kaihhruaina te an zir chhuah ngei ka ring tlat thin. Heng zawng zawng ti thei tura min siamtu, chapo lo tura harsatna nun min paltlang tir fo tu leh midangte nun hrethiam thei tura min siamtu, Nu leh pa, u leh nau, fate leh thawhpui tha tak tak min petu Pathian chungah a hmasa berin lawmthu ka sawi a ni. He organisation ina a duh ber leh a tum ber chu thalaite kawng dik kawh hmuh leh eizawnna tha chhungkaw innghahna tlak pek hi a ni. Vawinia min khuhhawn chhaptu Pu Zosangliana IPS chungah thinlung takin. Kan lawm a, i kal zelna tur leh i kal zelna tur leh i hna zelah Pathianin finna leh hriselna pek belh zel che rawh se. Hei vawiinah Police lampang hotute pawh kan sawm a, kum dang lampangah te pawh taxation lampanga kan hruai kan hotute kan sawm tawh fo thin a ni. Hemi awmzia ber chu kei leh kan organisation hi chhui chiana zir chian ngam kan ni tihna a ni ber mai. Tunlai Zoram khawvelah hian thalai tam tak thil dik tak tak a ti duh kan tam tawh viau a ni. Eng emaw hlekah mi dik lo te nena sawi pawlh hi thil ninawm tak a nihna chin a awm ve bawk. Mahse heng te hi tumna te, chona te min ti min petu pakhat a la ni fan fo thin a ni. Khawvelah hian dikna a tlo ber a, dawtin ke a nei lo kan tih thin kha kan hriat reng a pawimawhin ka hria. He Zoram khawvela sumdawnna hian engtik lai pawhin GIG leh kan organisation hi a ber nih kan duh a ni. Chu chu awlsam taka Pathian ropuina kan puan chhuah theihna hmanrua a ni bawkin kan hria. Hemi atan hian Zoram mipuite kan customer te leh kan customer ni zel tur te pawh in support na kan mamawh reng a, in theih na ang anga in thlahrung lo a min fin chhuah zel turin ka sawm bawk cheu a ni. Keini pawn service tha ber pek cheu hi kan intiam a, kan mawhphurhna kan ngai bawk a ni. Hei hi kan duh ber leh kan tum tlat a ni. Chumi atan chuan Aizawl khawpuiah hian nachinah khan kan ngaithla tawh a, Eden tharah workshop puitling kan nei a, World Bank Road ITI-ah sawn workshop puitling kan nei mek bawk a ni. Hei hi kan inchhuanna satliah a ni lo a, chutih lai mek ah chuan West lampang Aizawl West lampang tan hian Vaivakawn atanga Tanhril khu lampang zawng te tan pawha awlsamna a nih zawk theih nan Tuiva mitah hian Service Station nei thar leh turin kan inpuahchah vek kan inpuahchah mek bawk a ni. Tunah hian Sales leh Service Touch Point a hi Lunglei ah kan nei bawk a, Aizawl lovah chuan Kolasib ah kan nei bawk a ni. Tun thla chhung hian Champhai ah hawng turin kan inpuahchah leh leh mek bawk a ni. A tawpna atana ka sawi hmaih thiang miah lo chu vawinia hei thian tha te leh kan media partner te in lo kal a, inchungah lawmthu ka sawi bawk a. Kan media partner te leh kan thian tha te pawh ni ang. Heng in hna te hi mipuia awareness tha pekna hmanrua a ni a, sumdawng te ah pawh inelna thianghlim in pe thei a ni tih hre thar ula, awmze awm zawka kal tum zel tur pawhin kan sawm thar bawk cheu a ni. Engkimah he organisation kan inghahna chu Pathian a ni a, 316 Plan Solution te kan ti a, Johana kawngthum chang 16 chang chawia kan tih a ni, Pathianin khawvel a hmangaih em em a tih chang chawia tih kha a ni. Kum 17 zet chu sumdawnna kan lo kalpui ve tawh a, kan ruahmanna leh a hlawhtlinna zawng zawng hi Pathiana awm a ni a, Pathian hi he organisation ina a ngaih pawimawh ber a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a. Psalm 20 naah khan thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Anni zawng an kun a, an tlu ta a, keini erawh chu kan tho a, kan ding mar ta zawk a tih a ni. Kan duh ber chu kan organisation GIG leh thil dang zawng zawngah pawh Pathian hi ropui ber se tih kha a ni. God is great ka lawm e. Awle vawiin August nili 2026 hian tilaiah GIG Motors ten The New Brezza khuhawnna nei kan neihna turah hian vawiinah hian he The New Brezza hi a khalhtute a neituten him tak leh nuam ti taka An khal theihna turin lawm takin a khuhhawnna a nei e. Hei hi ni e chuan cake hi an cut aw ui cut pui mai dawn emi aw ah tikhan han buan dun ula aw one one two three ah aw ngawi lo rawh aw ah one two three khat hnih thum tih tur mi kha khat hnih thum le aw. Ui han barh zeuh mai dawn emi pu hi aw a chan an tir deuh pawk rawh an tir deuh pawk rawh aw aw a mawi cake a te lutuk hian a mawi lo thin aw le aw e ang pawh aw one two three aw aw le a lawmawm e. Chuan kan customer vawinia la te kha khawngaihin min lo kalsak ula. Hei hi mi hlui hian an barh ve leh mai ang aw ka pu hi khat hnih thum ah aw ngawi lawk rawh ngawi lawk rawh han in nui deuh ula in nui deuh ula khat hnih thum le aw le umm umm le ka pu pawh hi le a ni. Aw le. Aw one two three aw. Chuan he lampangah hianin a silver a la awm a hei hi kan khuallian kha khat hnih thum le. Aw. Le in zavai chungah kan lawm a, refreshment hi kan siam a inchung lamah pawh a ei theih aw. Chuan kan youtuber te leh khatiang kha chu kan hmanhmawh lo turah ka ngai. Nangni chuan nakinah kan tih chhunzawm dawn nia, kan lawm e.